Awle, nimin lawkah kan nu leh pa ten bul an ṭan chauh emaw tih laiin Mizo Day vawi sawmlina Pathian zarah kan lo thleng leh ta der mai a. Kum 2025 Mizo Day min hruai thlengtu kan Pathian hnenah lawmthu awm rawh se. Mizo Day hmang tura lo kal zawng zawng te chibei kan buk vek cheu a. Hlim leh lawm taka hun hmang turin duhsakna kan hlan a che u. Ka hming chu Dindini ka ni a, vawiina in MC tur ka ni e. We thought Mizo Day began just like yesterday, but today we are already celebrating the 40th day of Mizo Day. We truly want to praise God for this blessing. And I would like to warmly welcome each one of you to the 2025 Mizo Day celebration. My name is Dindini, and I have the honor of being your MC for today's program. Vawiin hian khual dawm tak tak kan nei teuh cheu a, ka rawn hmu vek thei lo va, amaherawh chu vawiinah Mizo Day min rawn hmanpui avangin kan lawm em em a, kan lawmzia lantir nan ka ka Hmel ka hming hriat ho kha ka rawn lam ang a, khawngaihin in thut hmunah min lo din sak ula, tichuan mipui ten kan lawmzia lantir nan kut pengin kan lo lawm lut dawn a nia aw. A hmasa ber atan kan khuallian zahawm em em kan Chief Guest Pu Vanneitluanga te nupa lo ding rawh se. Min lo din chhunzawm sak ula. Tichuan Zorema Khiangte khawngaih lo ding sela. Lo ding chhunzawm se. Genie awm em aw? Genie. Genie, ok. Kelan Changliana min lo din sak se aw. Tichuan hming ka lam loh Mizoram atanga lo kal hrim hrim te kan awm chuan khawngaih lo ding bawk se. Mizoram emaw hmun dang atanga state dang emaw ram dang emaw atanga min rawn tlawh tute hrim hrim kan awm chuan khawngaihin kan hrut hmunah lo ding ang u. Aw. Ok. If you are a non-Mizo speaking friend who has joined us to celebrate Mizo Day today, may I kindly invite you to stand from your seat. Let's give them a big round of applause. Yes, thank you. Thank you. Kan lawm lutuk e. Awle, in hre thei e. You may be seated. Kan lawm lutuk a ni tih kha kan han sawi nawn leh duh a ni. Kan hun chan nan hnam hla, National Anthem, sa turin Charles School naupangte kan sawm ang a, an zai zawh hian kan hunte Pathian hnenah hlana min neihsak turin Rev. Thomas Lalrothanga kan sawm chhunzawm nghal ang. Awle, tunah chuan hnam hla, National Anthem, rawn sa turin Charles Sikul naupangte kan sawm e, kut vengin i lo lawm ang u. Tha School naupangte chungah lawmthu kan sawi e. Awle, tuna kan program Ṭanna Ṭawngṭai min neihsak turin Rev. Thomas Lalrothanga kan sawm nghal e. Aw kan Pathian, Mizo Society of America Maryland Branch buatsaih Mizo Day a vawi sawmlina bul min ṭan sakin min kai khuai kan lawm tak meuh nen lawm thuam rawh se. He program hlawhtlinna tura rilru ngaihtuahna te senga hmalatu kan hruaitute zawng zawng mal i sawm a, an hmalakna te mal i sawm a, tichuan sum leh pai sengtute Tha leh zung sengtu zawng zawng hmangin Lalpa tunah hian kan hmang tan mek e. Kan program zawng zawng te kutah kan hlan a, Lalpa kan Pathian thusawitu tur kan khual lian te, ani kan Pathian ropui leh thianghlim hla sa a min awitu tur te leh lama culture show Lalpa kan Pathian program engkim mai a mal tin te hi Lal Isu mal han sawm la. He hmuna rawn kal zawng zawng tan Lalpa hlimna lawmna leh Mizo kan ni, kan hmel a tha, kan tum a sang bawk si tia kan fate kan tute thangthar lo piang zel mai new generation te tana Zo, Mizo nih a hlimawmzia leh a hlawkzia leh a duhawmzia leh Lalpa malsawm hnam kan nihzia hria a, kan awmna hmun apianga America ramah pawh Lalpa citizen tha tak kan nih theihna tur te, vankhua leh tui tha tak kan nih theihna tur tein he program hi malsawm ang che. I ropuina tan, i ramzalna tan chauh A hun, a pumpuiin a mal, a bul a lai tawp thlenga min kaikuai turin Lalpa Isu Krista hmingin kutah kan hlan e. Rev. Thomas Lalrothang Thanga chunga lawmthu kan sawi e. Awle tunah chuan lam mawi tak kan en ho anga Cheraw lam Mi rawn lam sak turin Maryland rawl thar te kan sawm nghal e. Maryland rawl thar te kut pengin i lo lawm ang u. Awle kan program dawt leh atan slide show kan thlir ho anga he kan slide show thlir tur hi MSA hruaitu hlui te chanchin pawimawh tak tak te lo dintu te Khang ho kha slide show a rawn entir a ni dawn a, tunah hian chu hun chu kan kan lo hmang ang. Ka hming chu Lalnunmawii ka nia, Sailo chu kan ni lo a, ka Kan pa hi Sailo nih vangin Lalnunmawi Sailo tiin min hria a, kum 95 ka ni tawh a, tunah hianin America ramah 1971 khan kan lo kal a ni. Tun tun thleng thleng a tianga Pathianin ka nun min zawh a, MSA kum 40 dinna Hial han hmu thei tura ka lo awm hi ka lawm em em a ni. Kan din tan tirh te ka ngaihtuahin kan tlem a, a chu hmun kan kan thlen hlim chuanin chhung pathum chauh kan awm a, Pu Roa te chhung leh Pu Zarikhuma te chhung leh keini kha kan ni mai a chhungkua awm chu Telhmalsawma te chhung an ni bawk a, ni an ni kha a keini chu seven day ah khan kan ti deuh kher a nia seven day tin pu hengkaia te chhung an lo kal a tikhanin kan that kan thahnem ve chho zel a msa lo din hi chuanin. A lu nung chu 40 vel chu kan ni tawh mai thei a ni. A din zan khan kan hlim dar dar khawp mai. Ronald Sapa leh kan pa Lalthangliana Sailo hi Constitution leh engkim mai an lo duang a, an pahnih hian an a bul tumtu deuh ber chu an ni ang chu. Tichuanin mi khan ko khawm a, kan kan ding ve ta a ni. Mizo Cultural Society of America kan tia cultural in kan tia mahsela Mizo Mizo Society tih khanin engemaw chinah khan kan thlak ta. Pumalsawma tih hi a ni nghe nghe in ka hria. Cultural cultural atanga Mizo Society tih hi kha kha kan lawm tlang em em a. Chuan hetiang hun te kan hmang thei hi lawmawm ka ti tak zet zet a ni. Tih kha kan sawi duh a nia, ka lo he tawk em? Awle, ka hming chu Sangliana Fanai a ni a, America ramah hian kum 1978 khan ka lo thleng thla ve a. Tin, MSA hi kum 1985 khan an din a, rehnu reiloteah Mizo Day kan hmang nghal a. Tin, kha kan hruaitu tuah tak tak te hmual a liam tawh hnuah chung zingah chuan Pu Thangliana Sailo leh Pu Sapa te hmual an liam tawh. Pu Sapa phei chu kumin khan hmual min liam san a, a ngaihawm hle a ni. Thil MSA leh Mizo Day kan hman chhan hi helaia ka milem ka design hi han han thlir chuan hei a lo ti lo chiang hle in ka hria. America ramah hian hei he milem kan en chuanin a san lam a len lam an dinhmun in zawlpui chin ka siam a, hei hian ka a lantir chu Mizo te hi America ramah hian te bik, hniam bik, tanpui ngai, chhawmdawl ngai ni lovin anmahni level-in, anmahni anpuiin Mizo an America tana malsawmna thlentu, thawk chhuaktu, tanpuitu ni ve tura rilru a hei hi design a ni. Tin, Mizo Day chuan an nei a, Mizo culture, Mizo nunphung, Mizo tlawmngaihna te, Mizo tawng te, kan han zir a, mah kan sawm zel a, tin Mizo Day hi Pathian hian a lawm thusawina Thanksgiving atan a ruahman a ni bawk a, tin tunah chuan hei hmasawm hrang hrang kan nei a, kumin ah phei chuan hei Mizo President thar hmeichhia kan neih vawikhat na a nia, Pi Linda Sangthangpui kan nei te hi ka chhuak em a, ka lawm em em a ni. Mizo Day hmangtu leh a lai min rawn chimtute leh hmun hrang hrang atanga online atang lo thirtute Pathianin man zawk theuh sela MSA leh Mizo Day hi vul zel rawh se ka lawm e. Mizo Society of America hi kum 1985 a din tan tel khan Mizo te kan la tlem em em a, Mahse, kan Mizo culture mawi tak hi Pathian tanpuina in tih nun reng kan duhin kan tum a. Mizo Cultural Society of America tiin kan din phawt a, hun engemaw chen hnuah hming tawi zawkin Mizo Society of America tiin kan thlak a. America a Mizo awm te in lungrual takin program hrang hrang kum tin kan nei thin a. Kum 1994 ah Mizo Day hmanna kan nei tan ta a. Hun a kal zel a, a dintute kan chauh tak hnuah America a Mizo te kan lo pung zel a, mi thar ten hur tak leh taima takin MSA an rawn tinung zel han hmuh hian a lawmawm em em a ni. Lalpan MSA hi tinung rengin America ram ropuiah hian Mizo hmel timawitua lo hmang zel rawh se. Unau duh tak te u, Lalpa malsawmna zarah Mizote kum 40na kan lo hmang leh thei ta hi lawmawm ka ti a, Lalpa fakin awm rawh se. A mite kan ni a, khawiah pawh kan awmna piangah amah tih te ka awm kan tum dawn nia. He hun lawmawm tak mai min tihhlawhtlin saktu, min buatsaih saktu MSA hruaitute chungah kan lawm em em a. In thawhrimna te, in inpek zawhna chi zawng zawng chu Lalpan malsawm che rawh se. Amen. Chibai ule. Mizo Society of America kum sawmlina leh Maryland Branch Mizo Day 2025 na min hruai thlengtu a hmasa berin kan Pathian hming chu ka hniam rawh se. He hun lawmawm chhim tura lo kal zawng zawng te MSA Maryland Branch hmingin ka lo lawm a che u. A bik takin kan Chief Guest Pu Vanneitluanga te nupa leh kan kan zinga an rawn tel thei hi kan lawm em em a, kan lawm tak meuh a ni. Tin, ram pawn atang rawn kal te pawh kan awm nual a, chungte hnenah pawh chuan lawmthu kan sawi e. England atang te pawn an rawn kal a, tin India atang te pawn tiang Mizo Day hmang tura rawn kal hi kan awm nual a ni. Kan lawm tak meuh a ni. Tin, Maryland mipuite leh state pawn atanga rawn kal zawng zawng te in za faiin kan lo lawm a che u. USA Mizo chanchinah hian Maryland hian hmun pawimawh tak a luah a. Nachina kan en ang khan kum 1964 tang he state Maryland-ah ngei hian an lo pem lutin an lo inbeng bel Ṭan a, chung kan mi hmasa te zingah pawh chuan vawiinah hian min la dampui an awm ṭeuh a ni. Nachinah te pawh khan testimony te kan ngaithla a, ih kan lawm em em a ni. Mizo te tan chuan Maryland hi Washington DC ṭhenawm a nih vanga hriat hlawh a ni lova, USA a Mizo chanchin bul ṭanna a nih vanga hriat hlawh a ni zawk a ni tih kha mipuite hnenah ka rawn sawi lang duh a ni. Tin, vawiin hian hei main program kan han tia kan han lawm ang a, chumi zawh hunah live band concert te kan nei leh ang a, chuan DJ party te kan nei leh dawn a, hlim takin hun kan hmang dawn nia ka lawm e. Tunah mipuite kan za vai a ding. Ah kan hruaitu kal ta te hriat reng nan minute khat moment of silent nei turin ka sawm che u. Pi Linda Sangthangpui chungah lawmthu kan sawi a, ani kha Maryland MSA President ni lai mek a ni tih kha kan han sawi duh a ni e. Kha slide show kan en zo a, kan hruaitu hlui te helaiah USA ah Mizo Society of America lo dintu te kan han hmu a, an thlalak te a lunglen thlak ka ti hle mai a, a mimal tak pawh a ka hriat tam tak an awm a an zingah khan chuvang chuan vawiin nia kan zingah tel thei lo mahse anmahni kan hriat reng nana silent of moment kan hmang te kha a ropui ka ti a, a hlu ka ti a ni. Awle, tunah chuan Secretary report kan ngaithla ang a, Maryland MSA Secretary ni mek Lawmsangpuia Hringngen kan sawm e, kut bengin i lo lawm ang u. Anniversary Ruby Jubilee hmingin chibai ka bu a che u. A hmasain kum 2015 MSA Maryland Branch hruaitute inhmelhriat tina ka rawn nei hmasa ang e. An hming a rawn lam zawk piang hian mipuiten khawngaihin kut pengin kan lo lawm dawn nia. Kum 2015 MSA Maryland Maryland Branch President Pi Linda Sangthangpui, Vice President Tlangval Vanlalrema Pachuau, Secretary Tlangval Lawmsangpuia Hringnge Keimah a ni. Assistant Secretary Tlangval Bawithansia. Financial Secretary Doctor Vanrinawma. lawm e. Executive Committee member zawng zawng kha mipui ten kut vei lo lawm u. Advisor pahnih kan nei a. Pakhatna Doctor PLC Vanlalhriatrenga. Pahnihna Pu Seikhuma. Ani hi Central MSA a kan President an mek a ni. Executive Committee member 16 leh Senior Advisor pahnih kan awm a. Kumin chhung hian Executive Committee vawi 12 kan nei tawh a, in person in vawi kua leh Zoom meeting in vawi thum kan nei tawh a ni. Membership fee khawnna leh member zat Kum 40 chin chung lam hnenah kum tin membership fee leh chhiatna fund kan inkhawn a, kumin fee pe hi mi 554 an ni a, naupang kum 40 hnuai lam 160 vel kan awm bawk a, member zawng zawng belh khawm hi mi 730 vel niin kan inchhiar a ni. Member thi kan awmin dollar 305 in kan inral a. Naupang fipel lo thi an awmin dollar 1500 in kan inral a, MSA member ni lo Mizo a inchhal tawh phawt thi an awmin chuan dollar 250 in kan inral thin a ni. Kumin chhunga hmalakna kan neih te chu heti ang hi ni, kumtir kumtir rorel pawh zuiin kumin hian activity tam tak kan nei a, chutiang zinga a langsar zual 12 point 12 ka rawn tar ka rawn tar lang e. Pakhatna, Central MSA rorel angin Iowa State a chapchar kut hmanna atan branch tina sum phut an siam angin kan branch tangin dollar 1115 pek chu a ni. Pahnihna, February ni 22 2025 High Point High School, Bassville ah a vawi 70na Chin National Day ropui taka hman tlakah kan branch atangin Hnamthuam Fashion Show, naupang leh tleirawl rawl thar te, hnamlam cherkan te, Malzaiah te kan tel thei a, kan member atangin zirlai tlawmngawihna mi paruk laiin an dawng bawk. Pathumna, March ni 15, March ni 20 leh ni 23 khan Community Hall Centre neih theihna tur hmalakna tan Hall Centre Pu Runremlia chakchhuak te in atangin buatsaih a ni a. Mi thahnem ngai leh mi thil phal te zarah member 86 hnen atangin dollar 10,000 dawn hmuh a ni. Hei hi la chhunzawm zel tur a ni. Palina. April ni 19 san ni 25 Community Hall Centre neih theih nan Wheaton helai hmunah High School ah Burmese version in fundraising concert buatsaih a ni a, mipui zan ni 50 vel kalkhawm niin kan inchhiar a ni. Pangana, April ni 29 san ni 25 Tuesday zan khan Chapchar Kut hmanna atan Central MSA sumkut pek chhuah a ni. Parukna, May ni 11, Sunday 25, Sunday tlai kha Central Central yma General Secretary Professor Doctor Malsawm Liana, khawtlang hruaitute leh tualchhung upate leh rawngbawltu Pastor te nen zanriah kilhona leh inkhawmhona hlimawm tak kan hmang ho thei a ni. Pasarihna, June ni 11, Sunday 25, Wednesday khan Mizoram ruah sur nasa leh lei min avanga chhiatna tuarte tanpui nan Central yma hnenah dollar 4000 kan hlan. Pariatna, June ni 23 atanga Sunday ni 27 Monday to Friday hian khan Zing dar 7 atangin dar thum thleng naupang te tan Mizo tawng zirna Thalipui School buatsaih a ni a. Class then hrangin AOB zirna atangin ziak leh chhiar zirna te bakah tawngkam dik leh tawngkam mawi hman dan te kan inzirtir a, naupang 60 leh pahnihin an zir a ni. Pakuana, July ni ruk sani 15 Sunday zan khan Executive Committee chuan member te kan inpumkhat leh zual theih nan tiin MSA Glimnai a buatsaih a, mipui 200 vel kalkhawmin hlawhtling tak leh hlim taka hun hman a ni. Sawmna, July ni 20 sani 25 Saturday khan Branch sumtuak nan MSA Workshop. leh Food Fair hlawhtling taka neih a ni a. Mi thahnem ngaite leh mi thil phalte min dawrna a zarah dollar 2200 vel hmuh a ni. Sawmpakhatna March ni khat 2025 khan Pi Saimuri Helikhai kum za leh August ni sarih 2025 khan Pu Ye Luen kum 54 kan member duh tak ten mual min liam san a, MSA hminga lehkhawmpuina leh ralna bakah puan dung phut aiin kan thlah. Sawmpahnihna fundraising chungchangah MSA branch dangte angin Ran kan hnatlak ang hi kan nei thei ve lo a, a chhan chu kan inkalpawh te a karki a inpek zung zung thei loh vang a ni. Chuvangin call center ang zawngin member te hnenah phone call in vehbur kan khawn thin a, tun kum Mizo Day tan mi thahnem ngai leh mi thil phal te Zarah hetianga Mizo Day hlimawm leh ropui tak hi ka hmang thei pah a ni. A tawp ber tan Mizo Society of America, MSA, vur reng rawh se. In za chawng ka lawm e. Secretary report ngaihawm tak maia rawn nei min rawn neihsaktu tlangval Lawmsangpuia Hringngen chungah lawmthu kan sawi e. Awle kan program dawt atan a aw mawi taka min awi turin Zorema Khiangte zai turin kan sawm e, mipuite kut bengin i lo lawm ang u. Awle, hmasain kan Chief Guest te leh vawinia MSA hruaitu te leh vawinia he Mizo Day lo lawm tura lo kal khawm zawng zawng te kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk cheu a ni. Tuna ka hla rawn sak tur hi He MSA a hming pawh la put hma Society din tirha Secretary hmasa ber Pu Ronald Sapa Tlau chatuan ram min pansan ta, min chawlhsan ta chumi hla phuah khawvelah ka lawmna ka zawng a tih hla kha Pathian ropui nan tunah hian ka rawn hlan dawn a ni. Pathian ropui nan khawvelah lawmna ka zawng a, i kianga len ve tih hla kha kan sang e. Khawvelah lawmna ka zawng a, a nuam lam a pian ka pan thin a. Hlimna thu ruk chhar chhuah ka tum laiin Ka nun kawng ka lo bo a ni. Aw Lalpa min ngaidam la, kei misual hremhmun hmabak mai hi. Chhum zinga i rual a chho ve a, i kianga len ve ka nghakhlel e. Khawvel hausa na hui tumin hming thanna te ka lo ngai hlu a. Khawvel nei tum a thei tawp chhuah laiin ka dinna hmun ka lo hai a ni. Aw Lalpa min ngaidam la, kei misual hremhmun hmabak mai hi. Chhum zingah i rual a chho ve a. I kianga len ve ka nghakhlel e. Kan chenna khawvel bawlhhlawh hian engtianga nasa in sawi la. Lawmna min pe thei lo tih ka hre ta. Isua lam a hawi khir a hun ta. Aw Lalpa min ngaidam la, kei misual hremhmun hmabak mai hi. Chhum zingah i rual a chho ve a, i kianga leng ve ka nghak hlel e. I kianga leng ve ka nghak hlel e. Hallelujah. Mizo hnam min chelh reng tu Lal Isua Krista hmingin mal ka sawm vek che u, lawmthu ka sawi e. Zorema Khiangte i aw mawi taka min rawn uai avangin i chungah lawmthu kan sawi e. Awle, tunah chuan kan nghahhlelh em em kan khuallian, kan Chief Guest Pu Vanneitluanga thusawi turin kan sawm dawn ang a. Ani hi kan hriat angin Mizo khawvelah ziak leh chhiar lamah chuan kan kungpui, kan arsi lian te zinga mi a ni a. Lehkhabu tam tak a chhuah tawh a, thuziak mi mai ni lovin thusawi mi pawh a ni a. Hei a youtube channel ah te mi engzat in nge follow cheu ka hre lo va, a thusawi hi vawi tam tak ka lo ngaithla tawh thin a, kei pawh hian US atang pawh hian a tha thei em em mai a, vawiinah kan zingah live ngei a a thusawi kan ngaithla tur hi kan vannei em em a, tunah Pu Vanneitluanga thusawi turin kan sawm e, mipuite kut pengin i lo lawm ang u. Tin hemi zawh hian Sarlam kai kha lam tur lam tur a ni a, Sarlam kai lam tur zawng zawng te stage hnung lamah kal turin kan inhriat tir nghal e. Min sawm ta mai sia, ka va han pu lo tak em ka ti a. Hmasa berin unaute u indam tlang em? Rinawmna chibai kan inbuk thei em? Vawiinah hian chibai buk turin inbuatsaih teh ang. Ka rilruawm chu Christopher Columbus-a'n kum 500 kal ta he ram a rah lai khan Mizo ka ni inti ngam tun ang hunah hian 4000 emaw 5000 emaw vel he ramah hian an awm ang tih hi ngaihtuah phak ka ring lo. Mahse ngaihtuah teh u unau te u, kum 40 Mizo Society of America kan lo awm ta reng mai hi a tawi zawngin Pathian hi a va ropui em ti ru i lawm ang u. Tichuan vawiinah hian Mizo ka ni inti ngam ngat heti zat unau kan han nei te Kan lawm em em a, hruaitu hmasa chhuanawm tak tak Hmannia mual liam ta Pu Ronald Sapa hming kan lam bik anga mimal taka ka ngam tlak leh ka thian ka tih ngam a ni a. Chumi te leh vawiina hruaitu kha Pi Lindai te leh kan Secretary Pu Lawmsangpuia te in hah tur zia leh in bei nasat tur zia kan hrethiam. Kan lawm em em a, vawiina in thil tih hi Mizo zawng zawng khawvel puma Mizo te ti hming tha tu a ni tih kan hria a, lawm takin vawiinni hi hun kan hmang mek hi ka lawm em em a ni. Vawiinah hian a tak takah chuan khual pang zin a lo zin ka ni a, hetianga sawm ka nih pawh ka inring pha hauh lova, Mahse, heti hian min han sawm ve ta mai hi ka lawm a, ka phu lo tak zetin ka hria. Nangni chuan, A, tilai hian kan awm ve ni mai lawm in ti mai thei a. Mahse, Mizoram atang chuan kan darthlalang in ni. In duh emaw duh lo emaw, kan darthlalang tak zet in ni tih hi vawiinah hian ka hrilh duh cheu a, kan entawn cheu a, kan hmachhuan bawk cheu a. In hah chhiau chuan kan lo hri tlang thin. Aw, chuvang chuan engtik lai pawha kan entawn in ni tih hi theihnghilh ngai lo turin kan duh cheu a. In tum vang pawh ni lovin Pathianin Mizote role model atan nangni hi a buatsaih che u tih hi engtik lai mahin theihnghilh ngai lo turin kan duh che u. Zui tlak nun nei tura serh hran in ni. Chu in nihna chu engtik lai mahin theihnghilh ngai lo vang che u. Pawimawh em em chu tunlaiin USA mai ni lovin India ram khawpuiah ngei pawh Mizo te hi kan inhmukhawm hlei thei ta mang lo. A chhan chu hemi Kohhran pawl, Kohhran pawl, Kohhran pawl kan tia, a Kohhran pawl zawng zawng min kokhawmtu tur hi kan nei chak tawk lo tial tial. Chutiang chu in ni veng tih hi ka hlau em em. Chuvangin vawiinah hian Kohhran hruaitu eng emaw zat in lo kal in kim hialin ka ring. Chuvangin ka ngen duh cheu a, Kohhran hi Setana zawk hian kan sual vang ni hauh lovin min thendarhna hmanrua min hman a tum chu chu hre reng rawh u. Engti kawng mahin Pathian hian Mizote min thendarh a tum hi kei chu ka ring ngai lo. Chuvangin, engti kawng pawhin inthendarhna lam thil reng reng hi chu i zui lo ang. Chuti rual chuti rual chuan doctrine hi chu doctrine a ni a, inkhawm hrang lovang u kan ti reng reng lo. Keimahni doctrine theuh hnuaiah si hian ho inpawh tawn tial tial ang u. A chang chuan inkhawm tawn thin ang u. In biakinah te kan rawn inkhawm ang a, kan biakinah te rawn inkhawm ula, Kohhran hi inmihranna hmanrua ni lovin insuihkhawm lehzualna hmanrua lo ni rawh se. A dawteh chuan Mizoram inrawn vei hi kan lawm em em. Thinlung tak zetin kan lawm. Nangmahni avang hian kan khua har lo mai ni lovin kan thla a muang a ni. Chutih rual chuan chanchin chhe zawk tam tak inhrilh tawn hi tunlaiin subscriber ngahna a ni ta ro a. He lamah hi chuan khawngaih takin a lehlam lehlam hi a hei min live nge min video ah min en thovin ka ring a. A lehlam lehlam hi ho u insum tlang ang u, kan thatna lam zel hi inhrilh tawn ang u tiin ka insawm tawn ve ve duh che u a ni. Kan hma bak identity crisis nasa tak in nei mek mai thei a, in la nei dawn chauh mai thei bawk a, chumi chungchangah chuan sawi duh ka nei a ni. Tunah hian khitah Mizoram lam politics te chu in ngaihven em em in ka ring a, Min ngaihven rual hian nangmahni in ngaihven tel teh u, mahni in ngaihven hman lo khawpin min rawn ngaihtuah teh suh u tih hi ka sawi duh. Chutah chuan Mizo thalaite Mizoramah sap lem kan chang ngar ngar a theih tawp chu a sap nih kan tum a, mahse Mizo kan ni lo thei lo, a chhan chu Mizorama awm kan ni. Nangni erawh chu thangthar lo chhuak zel tur te hi Mizo an la rawn ni zel duh ang em, thei ang em, thiam ang em tih hi in ngaihtuah ngai tuna dam tuna hruaitute hian chumi atan chuan tangthar turin ka ngen duh cheu a ni. American Mizo thalaite Inti sap eng ang mah ula, sap inner society leh sap inner circle hian sap-ah an pawm ngai dawn bik lo che u. Chu chu hre rawh u. Chuvang chuan Mizo lo hi chu kawng dangin nei bik lo. Mizo tawng thiam lo mah ula Mizo in ni dawn tho tho. In thisen a ni. Chu thisen min petu chu Vana Pathian a ni. Chuvangin Mizona leh Pathianna hi thil inzawm a ni tih hi theihnghilh ngai suh u. Engtik lai mahin Mizo hi zahpui ngai lo ula, Mizo hi tlawmsan ngai lo ula, Mizo hi hnuchhawn ngai suh u. A awmzia chu Vanah Pathian kan nei, leia kan nu chu he Mizo hi a ni. Theihnghilh ngai suh ang che u. American nih tum Mahni Burma card la hum bawk, India Aadhaar card thlah phal si lo te kan awm em? Nih lam chu i ni ngam law law ang u. A na lutuk em ka hre lo a, ka sawi duh chhan chu hei hi a ni. Lai laklawh ah laklawh deuhin i awm lo vang u. Chuti nih chuan kan thlah te kan delay mai mai a tul lo. American kan nih tawh chuan huai takin Mizo American kan ni ngam dawn lawm ni. Chumi atan chuan ka cho duh chu a ni. A dawt leh ah chuan inngaihtuah chiang ula Indian American inti ngawt teh u. India rama vai kan tih te hian an pawm dawn chuang lo chu. Engtikah mah Burmese American in inti duh dawn lo tih hi ka chiang bawk. Chuvangin huai takin Mizo American i niang u hmiang. A dawt leh chu tradition chungchang ka sawi duh a, entir nan Maryland ngaw hi 40 a ni, a va han zau tak em. Chutah chuan nichin lawkah ka en a, sakhi 2500 an awm. Aw, sakhi tui hang hi ngaihtuah teh u. Maw, Mizo kan nih chuan sakhi tui hang chakna kha a bo hauh lo. Chutih rual chuan he ramah hian anni chuan keini ngaw kan tih satliah hi pangpar huan mawi tak angin an lo duat si. Sakhi han kap ngawt dawn ila tiru dan fel tak nge inhung an lo ni bawk si. Kan tradition ah khan kan sual a ni lo, misual kan ni lo. Mahse kan nunhlui thenkhat kha heta chhunzawm theih lova awm. Chu nun thar, American nun thar chu haw u, mawi taka zawmtu nih i tum chho vang u hmiang, kei chu lo chhuk thlai la, Potomac lui a len den hi ka chak ka ring maw? Mahse an dan hi kan zawm a ngai ni. Chumi tur chuan haw u, i harh thar ang tiin ka sawm duh che u. A dawt leh ah chuan. Khawiah mah he mite hian len leng suh tih vel chuan chuti khati ti hi an tar pawh ka hre lo. An tar loh hian fel takin dan an zawm mai, i zawm ve ngun biang tiin ka sawm duh che u a ni. Tin, dan peh hel thiamna hi vawi tam tak, mi tam takin finna emaw kan ti. Hmun tam taka Mizo ten dan kan peh hel thiam zawh poh leh kan changkang emaw kan ti. Mahse he ramah chuan dan hmachhawn ngamna an nih anga dan zawm ngamna zawk hi Mizo na lo ni ngam rawh se. Chumi atan chuan ka sawm tak chu. Dawtleiah chuan dan hma mi dik ni ngam zel thlah te hi Mizo dik an la niang. Dan peh hel thin te hian Mizo nih an la ngam lo bawk ang. Chu lamah chuan khawi lam nge i hawi dawn tih lo inngaihtuah ang che. Dawtleiah chuan tun hma khan ram pakhatna ah khan kan tia nge in hrethiam in ka ring. Mi tam tak chu Mizo ka ni in intih avangin tuten emaw e foreigner i ni maw Mizoramah kal rawh an tih cheu a, Mizo nih ngam hleih theih loh khawpin khawvel a buai a inhre vek. Chuti chung chuan huai takin Mizo ka ni in lo ti thin kan lawm, tuman lawmthu an la hrilh lo cheu a nih pawhin Vawiinah hian lawmthu kan hrilh che u. Nek chepna hun leh hunah pawha Mizo ka ni tia Child School siama Mizo tawng tih changtlun tuma theih tawp chhuahtute Pathianin mal a sawm che u. Vawiinah hian in lo tawrhna tam tak kha Pathianin thil lawmawm a chantir a ni tih hi a taka hmutute in ni asin lawm rawh u. Dawtleiah chuan Mizo traditions ni chinah ka sawi a, nget ve ngai lo, mawih ve ngai lo, American zinga ni emaw, Spanish zinga ni emaw, eng hnam zinga pawh chhuanawm em em neitu in ni tlawmngaihna theihnghilh ngai si. Aia upa zahna, Mizo hnam nun ze mawi zawng zawng hmangin Mizo tawng i lo pai deuh tawh a nih pawhin i tlawm ngaih tlat chuan maw? Midangte tana tha i duh tlat chuan Mizona hi a bo ngai chuang lo vang. Mizona hi thinlung lamah a ni. Chu chu engtik lai pawhin thangthar zawkte pawhin theihnghilh ngai lo turin vawiinah hian kan ngen che u a ni. Tin, Mizoram natna. kan tih thin Mizo tena kan tuar tam tak chu material thil a ni. Mizo kalkhawmna helaiah chuan ti hian kan inang vek, mahse parking lot va en ila, in car ka en hian inthlauhawm tan tih hi hmuhin ka inhria. Chutah chuan ngen duh cheu ka nei. Rual hi kan la awt pha lo. Mizoramah pawh compensation lak rual chiah car changkang ber lei tum tlat kan awm, kan bank balance ah red balance a ni si. Helaiah hian food stamp dawng chunga Tesla khalh tumin awm em? A na lutuk em ka hre lo, amaherawh chu a la hun lo. Tunah hian survival kan khelh a la ngai, khawngaih takin savings a la pawimawh zawk. La inpen parh lo hram teh ang u tiin ka sawm duh cheu a ni. A dawt leh ah chuan a theih hram chuan tute emaw chuan e Mizoramah khawpui lianah in lianpui han sa teh ang tih lam zawng hian insum khawl hi hman tum lo turin ka ngen duh che u. A chhan maw? In faten an duh dawn kher tawh chuang lo. Kha kha senior ho ngaihtuahna ṭhing zawk a ni tawh palh thei a ni ngei ngei chu ka ti ngam lo. Chuti nih chuan ka ngen duhna che u chu he ramah hian invest rawh u. He ramah hian inpei pung rawh u. Hei hi in ram a ni tawh, in ta ni, America hi in ta ni. America hi kan pe che u aw, chu chu ka sawi duh. A dawt leh ah chuan minute 15 min pe na ka pelh pawhin min hrethiam lo. Weekend a picnic nuam ti ei nalh in changkanna in nuam hi khawngaih takin min rawn saw khum suh u, a tul kan ti lo. Kan awt lutuk a, kan it lutuk a, kan tlin ve si lova a har kan ti. Chu ai chuan weekend ni lovin weekdays a in hah zia te, in them thiam zia te, in earnings te, aw overtime in pei zia te hi khawngaih takin social media min rawn pe rawh u. Hei hi kan mamawh. Mizoram khawvela Mizote hian hnathawk taima a ni kan mamawh. Inchei parh lam a ni. Chu zawk chu khawngaih takin Chu message chu tui finriat ralah hian min rawn pe rawh u, kan mamawh che u. Dawt lehah chuan engtik lai mahin chhiah hi relh ruk san tum suh u. Chhiah pe thei, chhiah pe ngam an nih hian American hi an inchhuangin ka hria. Chu inchhuanna nei ngam tur khawp chuan Mizo hi kan chak tawk a ni kan ti ngam dawn lawm ni. Chumi tur chuan ho u Pathian hian hetain min dah asin. Relh ru reng reng tlan chhe reng reng tur hian min dah lo. Kan tlan chhiat chhung rei tawh zia kha ka hria che u. Hai mual atangin ka sawi dawn em ni? Aw Kuala Lumpur Bukit Bintang sir thleng khan ka hria che u, ka hria che u. Tlan chhe tawh suh u, bihru ka tul tawh lo zalenna ram in thleng ta. Lalpan chhiah pe ngam turin a buatsaih chuan sim. Nangni lo hi tumah dang an awm chuang hlei lo. Chumi atan chuan tang thar turin kan ngen che u. Mizo natna kan sawi leh ang e, huhovin kan huaisen tiru. Mahse hei hi America a ni. Mal tlat ngam ti ram a ni. Mal tlat pawh a mahni doctrine hlauh ngai lo ti ram a ni. Chutah chuan i awm a ni tih hi theihnghilh ngai lo vang che. He ram hi A dang leh chu ka sawi duh chu Mizo chu bawh huk chi kan nia. Kan han ti huk mai a fel duak turah kan ngai maw? Ni thum camping a engkim fel duak tura ngai hnam kan ni. Mahse American chu tei rei peih hnam an ni. Tuna ka sawi pahnih huhova huaisenna leh bawh huk policy hmanga America rama kan awm chuan kan hniam tial tial a. Mal tlat ngam rawh, kei rei peih bawk rawh. Chu chu kan nun thar tur niin ka rawn hre ve. Dawt leh chu sawrkar rin leh lutukna engkim sawrkar kut a dah a, keimahni kut kuang kuah a cream ei tumna. Mizo nun a ni. Hetah chuan a neitu hi an ni ngawih ngawih he ram neitu hi. Haw u, America neitu hi i ni ve ang u hmiang. Chumi tur chuan Pathianin a buatsaih che u. Tin, hnam dang aia nep bik nge inngaihna nei ngai suh u. Nei ngai reng reng suh u. He ramah hian maw mi tam tak, hnam tam tak nep bik nge inngaia inhriain an lo ral tawh asin. Ral ve i tum lo a ni lawm ni? Nep bik a inngai ngai suh. Ka nep bik alawm kei zawng engmah ka ni lova tih theology hmanga Mizo hi dini tum chuan kan ral vek ang. Pathianin a duh a duh taka a thlan hnam thlan bik kan ni a, kan ding dawn, kan che dawn, kan kal dawn, Lalpan a phal tih hi American Mizo te theology thar lo ni rawh se. Ka sawi tlem. Kan tlangmi unau dang tam tak helai hian an awm tih kan hria. Chu mite nen chuan a pawng a puiin e hming khat kan nei ngawt thei lo. Hei hi chu i pawm tawp ang u. Tute emaw pakhat a i awm khawm ang u tih ngawt hi a theih chuan a lawmawm e, mahse politically phei chuan a har tih kan chiang. Chuti chung chuan inpumkhat a rem lo a nih pawhin inpawh hi chu a thei. Inhriatthiam tawn inhawn hi a tha. Tlangmi unau zawng zawng te kuahkhawm thei khawpin he MSA hi A rilru lo zau sela, lo inhawng sela, Mizo leh a chhehvel zawng zawng a Zoram khawvel neitu lo ni turin Pathianin a buatsaih in ka hre tlat. Chumi atan chuan haw u, i tang thar leh ang u. Ka tawpna chu hei hi ni. Charles School kha a va ropui em? Charles School ka hriat tan tirh a, a awmzia ka hriat loh nasat zizia leh Vawiin thlenga Charles School lo la hlut zia hi ngaihtuah teh u. Hengte hi tisa thil a ni lo, Pathian hnathawh asin. Chuvangin heng ho te te nia kan ngaih hian kan thangtharte hnenah Mizo tawng a la zirtir dawn. Hmusit suh u. A theih chuan a theih hram chuan online apps siam ula, chutah chuan Mizo tawng inzirtirna tha zawk siam thei teh u. Sum hi maw chutiang lam atana Mizo kan inchawi chhoh theihna turin hawh u, i thawhkhawm tlang ang u tiin ka sawm duh che u. A theih hram chuan chhung inkhawm uar rawh u. Chhung inkhawmah Mizo tawng ngeiin in tan tlat chuan Lalpa a che ang. Mizo tawng hi a bo ngai lo. Dawtleah chuan tute emaw chu an la pai dawn. A har tial tial dawn kan fate tan hian i tawng a va pai ve, i va thing ve, i Mizo tawng a dik lo i tih zel chuan kan te tial tial ang. I hrethiam em? Tute maw an zei lo, an lam dik lo chung chung pawha kuahkhawm thiamna kan mamawh chho tial tial dawn. Chumi atan chuan a bikin ka senior puite, aw, i fir lutuk lo teh ang u tiin ka sawm duh che u a ni. Tichuan ka tawpna chu In hma bak hi huphurh awm tam tak a la awm ang. Ngaihtuah teh u, harsatna in rawn pal tlang hnem tawh zia kha. In vai hian thawnthu ngaihnawm em em sawi tur nei vek in ni. Mahse khang zawng zawngah khan Pathianin a than chhuak tawh chu a ni lawm ni. Nangni tluka Pathian chhandamna dawng tam hian awm lo vang. Chuti nih chuan in dawt leh hi huphurh reng reng suh u. Lalpa a che leh dawn, in che dawn, in kal dawn, America hi in luah dawn. Chuta tan chuan Pathian in mal a sawm ang che u, ka lawm e. Pu Vanneihtuanga thuneiin stage ah min rawn la din sak sela. Hetah hian MSA hruaitute lamin amah thilpek hlan an duh a, tunah hun i lo hmang ang. Pu Vanneihtuanga heti laiah MSA Maryland kum sawmlina MSA kum sawmlina tlinna min rawn hman pui thei vang hian kan lawm tak meuh meuh a, Vanneih kan inti em em a, kan lawm entir nan he gift hi kan pe a che. Program dawt leh tan Pu Seikhuma khawngaihin stage ah lo chho sela. Zirlai Maryland chhungah zirlai zir tha bik te lawmman certificate pekna hun kan hmang lawk dawn a. Khawngaihin Pu Seikhuma lo chho se, ani hi Central MSA President ni mek a ni. A hmasa berah tlangval lal hneh tluanga ralte a awm em aw? Ani hi Master in Data Science a zir zo a ni. Khawngaihin kut bengin i lo lawm ang u. Tlangval lal hneh tluanga ralte chuan a dawt ami tur kha rawn in ready sa sela tlangval lal hmangaih sanga. Pu Wilson-a te pawh ka rawn lam anga khawngaihin helai in lo in ready sa dawn nia. Aw tlangval Lalhneh Tluanga Ralte, Master in Data Science a zir zo a ni. A dawt leh ah tlangval Lalhmangaihsanga aw a nau in a rawn lak sak a ni e, a rawn kal thei lo a, ani hian Bachelor of Science in Information Technology a zir zo a ni. A dawt leh ah Pu Wilson Vaiphei lo chhuak leh se. Nula Lalramliani Ralte a awm chuan rawn chhuak bawk se, ani hian Master of Divinity a zir zo a ni. Nathan Rimsangpuia chhak chhuak, ani hian Bachelor of Science in Mechanical Engineer major ah a la a, tichuan Nathan Rimsangpuia A pa in a rawn laksak dawn a ni. Ani hi kan MSA President hlui a ni a, Pu Runremliana chhak chhuak a ni e, Nathan-a pa, Nathan-a. William Phone a awm em aw? William Phone, Bachelor of Science in Computer Science a zir zo a, tichuan Bachelor of Science in Operation Management leh Business Analytics a zir zo a ni. Chu Master Plumber kan ngah em em mai a, hei hi a ropui ka ti a, tunah hian Master Plumber te chawimawina certificate hlanna hun kan rawn nei dawn a ni. A hmasa ber atan Pu Lalhmingsanga a awm chuan rawn chho sela, a dawtah Pu Lalthangkhuma. Le, Pu Lalhmingsanga a ni, a ni hi Master Plumbing a zir zo a ni, a zo a ni. Pu Lalthangkhuma tichuan a dawt leh ah lo in ready turin Pu Lalhmangaia tin Pu Lalchhandama Fanai pawh kha rawn in ready nghal sela khawngaihin chuan Pu Lalrammuana te a ni hi Pu Lalthangkhuma a ni e, Master Plumber. Pu Lalhmangaia. Tichuan Pu Lalchhandama Fanaiin a rawn chhunzawm ve nghal ang. Pu Lalhmangaia a ni e, a ni hi. Pu Lalchhandama Fanai a ni pawh Master Plumber a ni. Pu Lalrammuana Pu Lalrammuana ha lak sak nghal dawn a ni e. Tin Pu Malsawmsanga Pu Malsawmsanga amah a awm loh pawn a chhungte lak sak thei kan awm em? Aw khawngaih in lo kal se. Tichuan a dawtah a tawp ber atan Pu Lalthankima kha lo in ready se, amah a awm loh chuan a chhungte pawh khawngaihin rawn laksak turin kan ngen e. Pu Malsawmsanga a ni e, ka thiam lo a ni. Aw a tawp berah Pu Lalthankima. Umm. Ale. Pu Lalthantima a ni pawh hi Master Plumber a ni. Ale. Lawman min hlan chaktu kan Central MSA President Pu Seikhuma chungah leh kan Usher chungah lawmthu kan sawi e, kan lawm e. Ale tikhan kan program dawtah kan kal leh ang a, tunah chuan Sar Lamkai mawi taka rawn lam turin MSA Maryland Branch kan sawm e, kut bengin i lo lawm ang u. kai mawi taka mi rawn laksaktu Maryland, MSA Maryland Branch te chungah lawmthu kan sawi a. Awle, kan hriat angin Maryland helai state a awm te chuan tute nge an nih kan hre vek a, a then te chu nu leh pa fanau naupang te te nei te kan ni hlawm a, amaherawh chu chutiang chung chuan hetah Sar lam kai tha tak maiin rin rawn en an rawn entir thei a, an fak awmin an chungah lawmthu kan sawi nawn leh a ni, an hmingin kut i beng nawn leh reng reng ang u. Kan lawm e. Awle, tunah chuan kan program dawt leh ah kan kal ang a, i vote of thanks mi rawn nei sak turin Vanlalrema Pachuau tunah a ni hi MS Maryland ah Vice President ni mek a ni a, tunah hun a kutah kan hlan e, kan sawm e, kut bengin i lo lawm ang u. Awle kan main program hun tawp chu kan hmang a ni ta mai a, a nuam kan ti ang aw. Kan chhuar tlang em tih chuanin in aw ring leh zual ang a. A hmasa berin kan chief guest zawhawm tak mai. Pu Vanneih Tluanga a hun hlu tak leh a hun chep tak karah Mizo Day min rawn hmanpui thei avangin a chungah kan lawm em em a, tin thu tha tak mai te min rawn hnutchhiah a, a chungah kan lawm tak zet a ni. Tin a dawt leh ah chuanin vawiin nia lo kal khawm mipui zawng zawng te hi Mizo Day tihlawhtlingtu in ni a, mipui tel lovin Mizo Day a hlawhtling thei lo. Chuvang chuanin vawiin nia lo kal zawng zawng te, a te ber atanga a lian ber thlengin Mizo Day tihlawhtlingtu in nih avangin lawmthu kan hrilh che u ni. Tichuan, a dawt leh ah chuan Mizo Day min sponsor saktute leh donation min thawh saktute chungah lawmthu kan sawi a. Mizo Day ah hianin sum tam tak kan seng thin a, i hei hall haw man te leh sound tia te chungah chuanin donation tel lovin kan ti thei thei tawh lo a ni. Amaherawhchu mi tlawmngai te avangin hma na tang a vawiin ni thlengin I donation mi tlawmngai ten an pe a, Mizo Day hi kan la hmang thei a ni. Chuvang chuanin donation thawhtute inchungah kan lawm tak zet a, kan chhuang che u a ni. A thim khawp mai lai tang chuanin khawngaihin sponsor tute kha In ding thei min thut hmun atang tang khan sponsor tu zawng zawng kha tin donation thawh tu te pawh kha khawngaih min lo din sak lawk teh u. In vaiin khawngaihin Awle a lawm awm e. Nangmahni vang liau liau vawiin ni Mizo Day hi hmang thei kan ni. Tih kha kan sawi duh a, kan lawm tak zet a, kan chhuang chauh a, nakin zelah pawh thaw leh zel turin kan sawm chauh a, in hriselna te veng tha ula, tin malsawmna pawh inchungah awm zel se tih kha MSA hotu ten an duh a ni. Chuan vawinia chanvo ah. Neitu zawng zawng ten an chanvo tha tak mai an rawn ti a, an ni mal mal a, hming kha kan sawi vek seng lo ang a, chungah chuanin a hlawm hlawmin kan han sawi ang a, kan receptionist te, usher te, security te, stage duty, programme coordinator, cameraman, videographer leh slide show min tihsak tute, Zaithiam te leh lamthiam te an vai mai khan an chanvo hneh takin an rawn ti a, kan lawm tak zet zet a. Tin, lam te inpuahchah te a ngai thin a Mizo Day ah hian. Chuvang chuanin kan inpuahchahna. te Community Hall te kan la nei lo a, chuvang chuanin Kohhran hrang hrang kan tibuai thin a ni. Chungah chuan kan lam zirna a kan tibuai thin, kan va dil a, an nin phal takin Mizo Day chang a ni lo. Chungah chuanin min hman tir thin a, chu chu an hming sawi ka duh a, chu chu Mizo Presbyterian Church te, Mizo SDA Church te leh Mizo Methodist Church te an chungah kan lawm tak zet zet a ni. Tichuan, lam zir chhungin nu leh pa ten min tawlawm tha em em thin a, ei leh in te min buatsaih sak a, tin, lam zirtirtu Pi Thangmawi inpekna a ropui kan ti a, chu chu kan lawm thusaina pakhat a ni, kan lawm em em e. Tin, thil pakhat sawi mai miah loh tur chu kan MC Pi Laldinpuii Khawlhring chungah hian kan lawm a, vawinia program tha takin min kaihruai a. Kha program sheet khan en nula khang zawng zawng te leh kan certificate nachina kan sem tak te khatiang te kha min print sak a, min chhut sak vek a, a chungah kan lawm tak zet zet a ni. Tin, a tawp ber atan chuan Program sheet a kan hmuh ang khanin hei live concert kan la nei leh dawn a, concert pui tak mai. Tin, dance party kan la nei dawn bawk a, dance party ti tur hian DJ zei lutuk, bon lutuk mai zel a khiak te a nih a rawn kaihruai dawn a. Tin, live concert Min rawn ho turin Vulmawi Gang te an ni bawk dawn a, chungah chuanin tumah kha haw lovin ih a tawp thlengin awm thei ila kan insawm a. Tichuan Mizoram atanga zaithiam kan sawm te leh helai local helai mi te zaithiam zawng zawng te in programme in In rawn tih hlawhtlin sak dawn, min rawn tih hlawhtlin sak dawn avangin inchungah lawmthu kan sawi lawk a ni. Awle, ka ti zawng kha ka sawi theih tawk ni mai sela, sawi awm tak sawi hmaih te ka nei a nih chuanin, Min hau hrep mai dawn nia. Ka lawm e. Awle. Vale Rema Pachuau, Maryland MSA Vice President chunga lawmthu kan sawi e. Um, we are at the end of our first session program, but please don't go away. Stay tuned. The following program will be observed. Uh, as you can see in the program uh, sheet, 7.30 p.m. it will be followed by a live concert. And also after that, 9.30 p.m. it will be a dance party. So please stay tuned. Ole tun uh, Mizo Day hun khatna ti mai ang aw program chu tikhan a hmawr kan bawk dawn ta der mai a. Amaherawhchu hun hnihna tih ila kha program sheet kan en chuan i concert in a chhunzawm dawn a ni tih kha kan lo theihnghilh palh hlauh ang tih kha ka hlau avangin ka rawn sawi nawn leh hrim hrim a. Tichuan program zawhah maw DJ hoin kan lam dawn a ni. Lam hi a hrisel a, exercise a nia. Chuvang chuan lam kha i insum lo ang u tih kha ka rawn sawi duh bawk a ni e. Vawiin nia Mizo Day hun khatna hmangtu zawng zawng te inzavai chungah lawmthu kan sawi a, tichuan khawiah mah kal sawn lo turin kan ngen cheu a, a la hit chho dawn chauh a ni tih kha ka han puang duh a ni e. Tunah chuan kan hun khatna hun khar tawngtaina min neihsak turin Pastor Biakchhawna kan sawm e. A thei apiang te khawngaihin kan hrut hmun atangin kan lo ding dawn a nia. I lo tawngtai a pu. Mizo te min hmangaih a, min zawng chhuak a, mal min sawm a. Khawvel ram zawng zawngah chanchin tha hril tura Thlarau Thianghlima hriak min thih a, mifing, mi ropui min chher chhuak a. Kan mamawh sum leh pai finthiamna, inhmangaihna te. Tlawmngaihna te nen min thuam a, kan thlen apianga nangmah biak theihna tura maicham siam thei tura Zofate min thlahthlam ngai lova min chenchilh reng avangin Lalpa kan Pathian lawmthu kan hrilh a che. Kan pi leh kan pu, kan nu leh kan pa, kan ram leh kan hnam hmangaihtuten Maryland-ah Mizo Society of America min lo din sak a, vawiin nia kum 40 chang hmang thei turin i fanu i fapa te kan lo pungkhawm Lalpa kan hun khatna kan hmang. A hnukharna mah ni se hun hnihna la hmang turin kan inbuatsaih a, Aw Lalpa kan zavaiin Vawiin i ni pawimawh ah kan Mizo thiam puan mawi tak tak te, ze mawi tak tak te kan lo ha a, naktuk ah chuan heng te hian mawina nei tawh lovin kan dah tha leh mai dawn a ni. Nimahsela Lalpa kan Mizo thuam chi hrang hrang te kan dah that hnuah pawh I thlarau thianghlimin kan awmna theuhah min thuam la. Mizo kan nihna te chu chawi sang zelin tlawmngaihna te, kan tawng, kan culture, kan nih dan, kan identity te chu chawi nung zelin he khawvelah i lalram i din hma lo zawng i chanchin tha rawngbâwl hna thawk zel turin hnam hausa leh chak tak ni turin min siam zel ang che. Tunah hian kan Lalpa Isua Krista hian ta khawngaihna te, a Thlarau Thianghlim kaihhruaina, venhimna, malsawmna leh zirtirna duhawm tak chu vawinia Mizo day lo hmangtu zawng zawng te leh tlangtin mualtina Mizo thisen kan zawmpuite leh ram leh hnam tana thahnem ngai taka thawk zawng zawng te chungah A tharin lo thleng zel rawh se. Amen. Lo chhuah u. Amen. Ale Pastor Biak Chhuana chunga lawmthu kan sawi e. Kan hun khatna kharna tan i han zim mar ila enge thungengin ding duhte kha han ding ila a hit chho dawn chauh kan tih kha concert in a chhunzawm dawn a.